huwa mi zote kan van nei le na em pakat chu tihian social and education halak na in Lehkhabu chi hrang du ho thei turin library in pos ya tihian ho na hun bik te ho pui kan tiang chi ho hun pui kan ti meng chu he tiang hun te bon pos sai nan na ya tihian alom ang he ni kan Lehkhabu chhuah te hi mi zo te khovel mi zo khovela Lehkhabu lar le mi hriat lo tak te ho te hian Lehkhabu hrang mi zo nun hlui mi zo man lai mi zo nun hlui ang chi te le mi zo culture mi zo nun phung le mi zo te than thu na lam thlengin heta hianin nom veka no pang than thu te tikam le mi ro pui te chanchin tikhanin to tam takam tewa tharau lama po pathian thu lama po tharau lama chak tharna kan le thnam tharau mi te Lehkhabu ziak mi ro pui tak te Lehkhabu ziak te le Bible hrilfian ang chi te tikhanin ron chuk tuk me ya along le ni tihian kan nula tlangwal ten in chela kena imal tin te poina hlokna tam tak kan nei thuk kan bai su tla ni Lehkhabu chia that na te Lehkhabu chia klok na te mi soi mai fe to lovin tu na chuan ke mani hi point hian atakin
lok na chu kan tel ve thei to to na ni lom hle mai kan le khabu tela hi chum tak tak mai ani hloma le khabu tha tak tak mi mal tan po lo thin na ro pui tak men thlen thei tu to tam tak nia mi te na lo thin na an lo nei dang te le chi sang sang le khabu tha tak ania hai lom min man la le ani hiền SNE John dâu nụn chung tê Christian lắm ạ sau đó là bọn nó chẳng thấy rất tốt tê dâu lại không biết gặp tóc này thì nên mình chụp chụp sẽ thì họ tụi thì nên sẽ phải tập mình nền để có mình nền họ đi nền mình than thì khắp mình họ chỉ là một số họ phải có mấy bộ mặt in phèn lom lẽ này Afim tu isia achia tak lam zon tu hộp tiệm mì hộp nữa SNE mi sal tak tak te hian in kan ngai takin tin mi ho rin lo po khabu te sem thalin nin pek zo na le han tlom na po an chung kan lon hle ani